I love my step brother Bungkuana ngaithla leng aw. Zorina POV. Te i inzaina room a lu tangin darkar tam a liam tawh a. Pawn lamah midang ho in kan nghak thap. Ka nu hlauthawng lah a mittui a tla reng a, Sentein a thiam ang tawkin a hnem ve leh thin a. Midang ho chu mipa rual kan ni bawk a, ngaihtuah ngai em em an awm lo. Kei rawh ka thutna ngaiah ka thu hle hle thei lo a, ka vei tawn sek. Inzaina room in hawn ruala doctor lo pen chhuak chu ka hnaih chilh nghal ruak a. Enge dinhmun inzei hlawhtling thei em? ka ti nghal thuai. Midang pawh doctor chhana nghakin an ngawi thap. Hlawhtling takin kan zai e, hlauthawng suh u, a tih chuan ka thaw huai mai. Tei an rawn nawr chhuak chu ka lo pui vat a. A cabin lamah kan innawr phei a. A taksa ah chuan hrui hrang hrang a invuah a, a ka ah chuan oxygen mask an vuah sak bawk. Khuma a mu chu ka en reng a, a lo harh hma chu tumah hawn tum lo nge kan la awm kim thap. Hetianga a dam lo na taka teh i hmuh hi hreawm ka ti tak zet. Theih ni se a natna te hi ka laksak vek ang. Doctor in a rawn lut chuan a rawn harh tep tawh ang, hlauthawng lutuk suh u a ti a, Tei chu check pah bawk. Doctor chhuah hnu rei vak lo ah Tei chu zawi muang hian a rawn meng a. Bawihi, ka tawng i hre thei em? Ka nu chuan a ti a. Tei chu ka nu ka nu tawng hria ang pawhin a lang lo. A mit a khap ban char a, a hnuah chiang zet hian a rawn meng a. A lo harh tawh e, ka va lawm em Lalpa, ka nu chuan a ti a. Mahse Tei chu chhing leh riai riai. Doctor leh nurse te rawn lut chuan Tei chu an en dik nghal thuai thuai a. Hlauthawng suh u, a vawikhat rawn harh na nia, engmah hre mumal lovang. Ti hian a vawi hnihna ah chuan pangai deuhin a lo harh tawh ang. Vawiinah chuan a rawn harh tawh lo ang. In fanu hi tuar chhel em a, dam tumin a bei ve nasa bawk a, lungngai reng reng su aw. Fanu tuar chhel tak in nei a ni, a ti a. Ni e, ka tunu hi tuar chhel tak a ni, ka pu chuan a rawn ti ve charh charh. Doctor te chhuah hnuah, In rilte cham em, engmah in la ei bawk si lova. Chaw kan chang i aw, a tlai tawh tho bawk nen. Chaw ei a hun der tawh alawm, ka pa chuan a ti a. Ka thiante leh Sentei thiante ka lo manghilh daih chu niin an awm ve tih tunah khan ka hre chhuak leh chiah. Rilru va tawi thei ve ka ti chhuak sap. Chah sak rawh chah sak rawh an fel emai min awmpui ve char char a ka nu chuan a lo ti thuai a. An han hnial der ve pawhin ka pa chuan chaw a order a inhnuai lamah kan hospital canteen an inzui chhuak nghal dam dam a. Nu, zuk kal ve rawh, i nei khamah keiin ka ei ve ang, ka tih chuan ka nu pawh chu midang ho an chhuk hnuah a chhuk ve a. Te i kut vuanin a bulah ka thu ran. Lo harh thuai thuai sela ka duh thu ka hrilh ngei ang. Ka pa te chuan an hriat hun hunah hre mai sela, te i ka duh vanga eng pawh ka chunga thleng tur chu lawm takin ka pawm zel mai ang. Dam chhunga hreawm leh inchhir reng renga nun hman ai chuan mahni hmasial takin te i kut hi ka vuan tlat ang a, engtikah mah ka thla leh tawh lovang. U Mam, chaw lo zuk ei ve rawh, Sentei chuan a ti a. A thiannu nen te i khum bulah chuan an rawn thu a. Keipawh canteen-ah ka chhuk zui ve nghal. Ka thiante dawhkan chu ka kil ve a, chaw ei erawh tui lo takzet. Rilruah te i bak engmah awm thei lova, ka chaw ei chu ka puar nge puar lo pawh ka hre tawh lo. Ka thiante kham rual chuan ka tho ve a, cabin lamah kan let leh vek a. Zan dar sarih ri tawh a, zan inah chuan a lo harh rih dawn chuang lova, haw phawt mai ang u. Maman riahpui leh mai sela, Johanna te thian ho leh Sentei te thian ho inchungah kan lawm tak zet a ni, ka pu chuan a ti dap dap a. Tih theih vak a awm lo vangin midang ho chun haw sap sap. Tih theih vak a awm lo vangin midang ho chun haw sap sap. Naktukah ka lo kal leh ang an ti deuh vek a. Chanchin ka ni te kan hrilh bawk. Khu lamah a hnaina pawt buai ve a, a lo zin thei lo a inthiam loh thu sawi reng mai ni. Zankhuain chhin khat mah ka chhing lo. Te i bulah thu in a kut ka vuan tlei var zak. Ka nu ten lo thlenin ka inla hrang ve chauh a, emergency awm avangin casualty ah ka tlan thla nghal a. Damlo khawsik reh thei lo a nih bakah a ah deuh phual a, a tawng bul bul a. A mutthilh lahin a tawng vai char char zel. Damlo chhungte thusawi chu nurse ho chuan an lo sawi chhawng thuai thuai a. Thisen test turin ka ti a, rannung se ni leh nih loh te test vek tur chuan ka hrilh mawlh mawlh. Damlo in vai buan buan chu a chhungten an lo chelh a, keiin mutthilhna in ka chiu nghal thuai. Rei lo te a muhil a, chumi chhung chuan medicine ward an nawr chho a, tihfel ngai leh buaipui ngai ho chu nurse ten an buaipui vek. Coffee min lak chu ka in a, dawhkana ka phone dah ring ral ral chu ka chhang vat. Te i lo harh tawh. Sentei ti lang lang ka hriat rual chuan rang zetin ka tlan chhuak nghal a. Cabin ka thlen chuan Te i chu khumah lo thu awn diai a, oxygen an vuah khan lo phelh tawh bawk. Min hmuh rual chuan a nui chei a, a la chau tih hriat takin a mit a meng khup lap a, a nung sar lo bawk. Ka nu in buhhawp a siam sak a ni ngei ang, an lo in ei tir a, tam erawh ei lo thung. Zawi muangin a tha zel ang doctor in a ti a, a dam chak chuan kan haw pui thei dawn a, ka pa chuan a lo ti a, ka chhang lem lo. Tu pawh in a dam hi kan duh vek a, te i kan thinlung ah tlanna vek a, a tlak dan a inang lo mai zawk a ni. Rei lo te a muhil leh a, nula mahni lu zo veh vawh kei ka ni inti ve larh thin kha, dam lohna taka hmuh chu thil nuam zawk zawk a ni lo. Duh dah deuha min chhan thin lai te, eng atan mah a min ngaih loh lai te kha a ngaihawm rum rum. Tunah chuan inhnialpui tur pawhin chakna nei rih lo. Te i harh atangin kar khat a liam leh tawh a. A hma pha lo mah se a harh tha leh viau tawh. Damdawi in hi tunlai chu kan in a ni deuh ber. Chhunah hna ka thawk a, zanah te i ka riahpui bawk a. Chuti chung chuan te i bula awm ka ning ngai lo, ka kham lo mah mah thin. Zorin, ice cream ka ei thei tawh ngem? Cabin ka luh rualin te i chuan a lo ti a. Ka hre lo le, i ei chak viau ami? Ka tih chuan uar zet hian a lu bu nghat nghat a. Anih chuan tlem te ei mai rawh, tiin fridge atangin ice cream chu ka la a, phur zetin a lo ban ve vat. Fianin a hawp pak pak a, a ka te reuh te khatin a hawp leh pak pak thin chu hmuhnawm ti zetin ka lo en reng thung. Taka, thil ka hre chhuak. Inzai zawh hunah ka hrilh ang chei tih kha min hrilh tawh rawh a rawn tih chuan ka awmdan ka siam rem a. Kha thil kha maw ka hre tawh lo, fiam pah a ka ti chu a chal a chuar tap a. Phakar, misual, A rawn tih chuan ka nui chhuak hak. I duhawmzia hi in hria em? ka ti a. Umm, hria e, duhawm lalnu ka nih hi, a ti ham ham a, a nui sang bawk. Ni e, a sawi dik, duhawmna zawng zawng neitu chu ni chiang alawm. Ka hmeltha tel bawk, a tih pahin a hmai chu khawih a. Tunah chuan fiamthu thawhna chang pawh i hre tawh alawm, ka ti a, kan nui dun hak hak. Ka duh che, thu tak deuha ka tih chuan Ka hria lawm, a ti liam puat a. Tak tak maw? Ka duh che ka ti, ka tawng ngaithla ta che, ka duh che, ka tih leh chuan chiang zet hian min en a. Tunah khan min duh thui sawi em ni? a ti a, a meng phawk hra bawk. Umm, nangmah Thanghniangi te reuh te, zun nei em em si. Duhawmna zawng zawng kawltu hi ka duh che, ka ti a. Ka thusawi lai te chuan mak tih hmel zetin min en reng. Mi mawl pa, a ti a, a hawisawn daih chu ka en reng a. He thu hi nia ka hrilh ang che ka tih kha. Ka duhna che hi ka lo hre chhuak har lutuk a, ka tlai hman lo turah ka ngai. Mahna i rilru pawt hmang, min duh laia i rilru ka lo hriatthiam sak loh che vang khan thupha ka chawi nghal e. Unaunu ang ni lovin nula leh tlangval kara induhna awm ang hian ka duh che. Kan pahnih hriat tham thawk tawk chauh chuan ka ti a. Ka tawng tih loh chu thawm a reh diak. Mi mawl pa. Kha thu kha i ka tang hian ka hre ngai dawn lo emaw ka tia tiin in hrut hraih rihin a zui zawm nghal a. Awm hnaihin ka kuah nghal thuai a. Rei tak ka nghah tir che ka tih palh ka ti a, ka awmah chuan a hmai phumin a insut leh faih faih thin. Min kalsan duhna rilrui put rual rualin ka sawp ang che a rawn tih chuan ka nui a. Te-i pawh a nui tih hriat takin a taksa a che ve det det. Ka kuahna thlahin Te-i chu ka en a. A mittui a tlakna avanga a mit hnawng chap te chu a inhmeh zawk emaw tih mai turin ka hmu hmeltha lehzual. I kut ka vuan tawh a, engtikah mah ka thlah tawh lovang. Chu chu hre reng rawh, ka ti deuh sup. Umm, tun atang chuan ka ta chauh i ni tawh. Ler sung che, a ti a, nui deuh sukin, Nang pawh ka ta i ni tawh. I vai hian mipa hrim hrim hmuh phal loh, ka tih chuan a nui hak hak a. Ka pa te, ka pu te, Duata te pawh mipa an ni sia, a ti a, min melh ran bawk. I hrethiam ve reng. Keimah lo mipa dang reng reng chu zawng hmuhin hmu la ni mai, nui suk chunga ka tih chuan za deuh hian a nui a. Hmuhnawm ti zetin khaw dang hawi lek lovin ka lo en ve thung. Umm, ka lo hmu ang, nuih insum zeta tih chuan ka insum thei tawh lo. A hmuiah ka va fawp a, a lo inring lo nge a phu deuh zawk a. Duh thawh zetin ka fawh chhunzawm a, ka inlak hran meuh chuan Te-i chu thaw zui hawk. Ka nui deuh suk a, a zei loh em em dan chu pui tak a ni. I mawl tiin a inlukhup nghal daih a, a zak tih chiang reng. Mahni bialpa te mawl an ti ngai lo tiin ka fiam a. Ka zak a rawn tih chuan ka nui hak. Fawh fo i ngai a nih chu, fawh nuam nu ka tih chuan rang zetin a inlukhup na hawng a. I mawl si tiin min chum pawp pawp. Intinula ve uai tawh si hi a naupanna lai a lo lang leh thin. A kut chu man sakin ka lamah ka pawt hnai a, a lai tih hriat takah a biang sen tek te chuan a ti lang duhawm zual ka awm hnaih zel a. Ka rin loh deuhin ka hmui a rawn fawp cheuh a, Ka mut a chhuak tiin khumah chuan a mu thla dat. A chet dan duhawm zet chu ka lungawi pui hliah hliah. A sawi ang tak takin a mut a chhuak tawh hle niang, rei lo te a muhil daih a. A mut dan siam rem sakin a chalah ka fawp a. Ka chauh deuh avangin chhin khat tal chhin ve tumin ka mutna lam ka pan thuai a, rei pawh meng loin ka muhil ve nghal. Ka hmai za mer mer chuan min ti harh a, mit ka men rual a chiang zeta min lo en reng tu vang chuan ka phu zawk nghe nghe. A nui sen sen a. I lo tho tawh maw? Te i chuan a ti a. I va tho hma ve nai nei em ni? Ka ti let thuai. Lu thingin a nui ver ver a. Darkar sarih zet i muhil a nia a tih chuan min lo en reng tihna mi? Ka ti a. Umm, en reng theih ni se ka thlep bo daih ang che a ti a ka nui sen sen. Lo mu ve rawh tiin ka mutna bul chu ka beng thek thek a. Ka chak viau nain a tlai tawh, ka nu lo thleng chep tawh ang a ti ve ngei a. A tawng zawnga a hmui che ve niap niap chu ka fawp zeuh. Ha ka la nawt lo tiin a hmui a hup a. Lawmawm nu, hmanah khan lo intawng tawh ila ka nupui i ni tawh ngei ang ka ti a, a chalah ka fawp zeuh. Tho la intifai rawh a tih chuan ka tho ve mai a. Ka rualin lo inphih fai ve rawh ka ti a, bathroom ah ka nawr lut det det. Ha nawh nghal thei a toothbrush ka pek chu a lo ban vat a, a hmai a phih dawn chuan a sam ka lo chawi kan sak. Ka nawm dan hi nuam reuh zek. Remremi nen kha chuan puitling sa in kan inngaizawng ka ti mai. Hetiang hian ka nawm ngai lo. Amah a puitling chi ni bawk a, han buaipui ngai em em in a awm ngai lo. Kan kum a inrual a, a thla in ka u deuh zawk. Chet ka lak hmasak hi awm ve thin mahse a chet la hmasa zawk tu ah a tang ngun zawk a. A zei a mi tih dan a thiam a, kha vang khan i mahna amah ah khan ka nghe em em ni. Te i bula awm chuan boruak hi dang vek a, a bula awm hi hahdam thlak a, a rilru chhe lo bawk. A rilru a awm ang ang hi sawi chhuak phawng phawng zel a, insual a ching em em bawk. Sentei tan pawh insual tawh a. He ka bialnu te reuh te hian buaina min thlen ngun khawp mai. Ka nu ten lo kal tawh a, kei hna lamah ka kal tawh bawk. Te i message chu ka chhiar a ka nui leh vur vur thin. Damlo en tur an tam deuh vangin phone ka khawih hman meuh lo. Chhun chawlh ka neih laia phone ka en chu te i message thlir a intlar thla. Message thawn vel ka peih lo vangin ka call a, rei in ring loin a pick up vat. An la awm kim vek ka sin, a rawn ti sar sar. A pawi lo, ka ngai che lawm, ka ti a. Kei pawh tam tawkin a rawn ti let ve ngei a. Sentei tawng lang lang ri ka hriat rualin, Ka dah mai aw, tih leh kan in call na chu dah nghal zat. He nu tak hi chu aw tia phun sup pahin ei tur an lo dah ho chu ka ei zung zung. Tlai cabin a ka let leh theih meuh chuan daru ka ri leh va tawh. December thla kan chuang kai tawh bawk nen zan boruak chu vawt deuh vur tawh a. Kan hospital awmna hmun hi thli tam em avangin a vawt zual bik. Cabin ka luh chuan Sentei lo awm a, min hmuh rualin, Ka kal nghal mai aw, a ti a, a chhuak zui nghal nul nul. Kha nau kha enge hriat a? tiin Sentei kalna lam chu ka melh a. Mipa hriat chi loh, tein a tih chuan a lam ka hawi vut. Anih chu, min lo ngai tawh em? tiin a lamah ka kal a. Phungpui nu tiat lawih mipa hi ka ngai tawh, a ti a. A zak leh deuh nge sir lam a hawi a. A lei a chhuah vak ka hmuh chuan ka nui chhuak. A chet dan duhawm theih zia em em hi. Ka duatnu hi ka ngai tawh lutuk tih pahin ka kuah a. Min ngai reng rawh a lo ti ve sap. Umm ka ngai reng che lawm. Ka bula i awm reng chung pawh hian engtik lai pawhin ka ngai che. Ei zawh vek mai che ka duh thin ka ti ve deuh duah. Damdawiina kan chhuah hunah chuan ka inah ka awm rih ang a rawn tih chuan ka kuahna chu ka thlah a. Tinge kan inah ka ti let ve vat. Kan in pawh a nuam tho nain ka inah zawk hahdam ka duh a thaw veng deuh a, awm ka duh ka rei lo ang a ti ve niap niap. I duh dan chu pawm lo viau mah ila ka zah sak ang che. Nitin ka lo kal ve ziah dawn chuan ka ti a a nui ver ver. He a nui hmel duhawm zet hi hmu reng thei ila ka ti tak zet. Ka intihfai zawhin bathroom atanga ka chhuah chuan Te-i chu lo muhil leh der tawh a. A bulah kal hnaiin puan ka sin that tir a, a chalah ka fawp vang vang. Ka kalsawn dawn chuan ka kutah lo man a. I muhil tawh emaw ka tia tiin ka awm hnaih nghal ruak. Lo mu ve rawh a ti a, a khum chu beng thak thak. Inthawlh ve nghalin ka ban ka kham tir a, ka lam hawi tirin ka kuah a. Rei lo te ah min mutthilh san leh nghal. A sam, a hmai lama lo tla chu ka hui kiang a, a hmel tha zet chu ka en vawng vawng. Te i vang hian mi duh neih nan hian hun tam ang lo ngai lo a ni tih ka hriat ve phah a. Kan nunna mi thar kan lak luh hian hlimna tang tak min thlen a ni tih chiang takin ka sawi ngam. Ka ban a ngut ngut chuan min kai tho a. Te i, ka ban kham chiah la tui taka muhil lu chu zawi tein ka chawi kang a, ka ban ka la chhuak zal zal. Tho chhuakin ka ban chu ka hmet deuh nawk nawk a. Khua a var tawh vangin mu leh loin ka tho chhuak a. Damdawiin ka lu changa tui taka ka muthilh vawi khat na ni hial ang. Te i rawn zi mar chiah chiah chu ka lo en reng a, zawi muanga rawn mengin mut kham loh hmel zet hian a khap ban char a. A mit nuai chat chatin chiang deuh hian a rawn meng a, min hmuh rualin Tukchhuah nuam, nui sen sen hian a ti a. A kut lo phar chhuak chu lo man sakin ka kai tho a. Bathroom ah intifai turin kan inzui lut leh det det. Kan intihfai zawhin a sam ka tawn sak leh thlap. Hetianga nun hman hi lo hahdam ru phian mai. Nite ral ve zel a, vawiinah Te-i damdawiin atangin a chhuak dawn a. A in lama haw duh viau mah se, ka pu in inthleng phawt ang u tih vangin kan in lamah kan inhruai haw phawt dawn. Indim a la ngai em em a, kea kal tam vak rih lo turin an chah deuh reng mai ni. Cabin atangin bawr deuhin kan inkhai chhuak a, Muanpuia'n min lo pui bawk. Midang chun buai a nih hmel. Motor ah kan indah fel a, Tei chu a hnungah thu in a thu awn diai a. Hla a ngaithla em maw ni? Earphone a bengah a vuah a, a bulah ka nu thu bawk. Ka pa nen a hmaah kan thu thung. Ka pu erawh a car a an lo kal avangin a hranin Joe nen an lo kal thung. Traffic zam ah kan tang phei zeuh zeuh a, khua lum lutuk tawh lova rin ai takin zam a tan pawh zia. Masa hnaih tawh avangin mipui veiva kan tam a, Millennium kawtah phei chuan an thu leh fur tawh. Durtlang kan inkhalh thleng chu a boruak a dang leh zar tawh. Veng dang ai hian Durtlang hi a boruak a vawt deuh bik a. Kan awmna phei chu thli tam a, pawn chhuah te hian kan hik hlur zel. In kan thleng a, kan thawmhnaw ka khai chho a, suk turin ka dah nghal vek. Damdawi inrim a nam hlawm a ka ti thei vak lo. Nu nghak teiin Te-i chu lo be luam a, Te-i lah tawng zawt zawt chi ni hek lo. A zawh chin chiah chhang a, a room lamah ka nuin a kai chho a. An hnungah kal ve zelin ka room kan thlenin ka luhsan a. Thil dang tih hmain ka inbual hmasa phawt. Hritlangin min man ve deuh nge mawni ka lu na fek fek a, a khat tawkin ka hahchhiau leh thin. Hritlang damdawi ka ei nghal a. Khumah ka mu zal mai mai, ka chau ve deuh bawk nen. Ka damdawi ei a thawk aniang. Mut chhuakin min zem a, rei lo te ah ka muhil. Te i POV. Ka inbual zo chu ka mu der der a, mahni khum ngei maia han mut der der chu hahdam thlak bik. Ka pu in hetah awm rih turin min ti tlat a, rilru hmin zan loin ka haw ve. Ka inah chawlh hman ka duh teh reng nen. Ka pu ropui ber Vanlal thu ber a thu awih ngai bawk si. Kar khat vel hetah ka awm anga ka insawn phei rih ang. Ka phone ri chu la fatin ka tawng hma hmain video call ang u Nana chuan a ti a. Phone dahin laptop ka ban nghal zat a, an rawn call chiah chu ka lo la nghal. Harmasa i dam deuh tawh em? Alice in a rawn ti a. Aw dam tawh lutuk. Mas in lo zin dawn kha aw ka lo ti let ve fat. I ni lo kal ve thei dawn si lova kan bo palh ang. Kan lo kal leh lo mai ang tih lo hrilh che kan tum a. Mary'n a lo ti ve vat a. In hmelchhia nih chu tiin ka tum nasa mai. Nana chu nui kur kur a. A mak Mary hi chu ngati nge mawni Harmusa tih buai hi i peih em em ni tiin ka thlavang Alice-in a lo ha va. A nuam chiang e ka thusawi a awih vek zel a. Nui var var a Mary'n a tih chuan lei ka lo chhuah khum vak. Ka lo kal dawn alawm, Aunty lo kal thei dawn lova. Edward thoin kan lo kal ang, Alice bawk chuan a ti leh a. Nui tawh la, Mary'n a lo tih chuan. Mi damdawiin atangin kan chhuak ve em em a, lo intih der nghal rih ngawt. Vui hmui put deuh a ka tih chuan. A tha lawm, naktukah heta tanga lo chhuah kan tum nen. Flight ticket kha sawn tlai mai ang u, Mary chuan a rawn ti zat zat a. I thusawi ka awih tawh dawn bawk lo, uar zet a ka tih chuan an nui dar dar. Kan lo kal dawn tak tak naktukah, Nana in a tih chuan lawm avangin ka au chel chul. Alice hi Johanna nen khan an inbe thin a nia, Nana in a tih chuan. Tinge ka hriat ve loh, Mary chuan a rawn ti vat. Keipawhin ka hre bik lo, ka lo ti ve bawk. Thian ang chauhin alawm kan inbiak, inngaizawng angin kan inbe lo, Alice chuan a ti a. Chu pawh ni se, Nana in a hria a, tinge kan hriat ve loh? Lungawi lo zetin Mary chuan a ti a. Dik taka sawi chuan Alice ka atangin ka hre lo. A phone ka hman sak laiin Johanna message a lo thleng a, chuta tanga ka hriat chu nia a la rei lo. Hre lo angin ka awm char char a, tunah ka lo sawi chhuak ve chiah. Inthiam loh hmel deuh hian Nana chuan a ti a. Kan thian ho boruak chu dang hlawk mai. Inngaizawng biaka kan inbiak lo vang khan ka hrilh lo cheu a, thiante u ka tih palh a ni, Alice chuan a rawn ti a. Mary tawng hun chu kan nghak deuh thap. Mary hi kan thian ho zingah chuan a lung a lian ber a, engkim palzam mai duh chi ni vang hian rilru na em em a awm kan la hre lo bawk. Kan thian zingah chuan kan nuih bawm a ni bawk a. Hei vang hian Mary lungliana chhuah chuan tumah in kan beng dai zo lo thin a. A beng dai theitu ber chu Alice a ni. Thuruk nei lovang u kan ti thin a. Keiin in lakah engmah zep ka nei ngai lova, nangni chuan ka laka in zep vek a, aa ti bui bui a, a lungawi chiah lo a nih hmel. Ka ti palh lutuk, zep ka tum pawh ni lo. Nitina inbia pawh kan ni lova, chuvanga ngawih liampui mai ka nia. Alice chuan inthlahrung deuh leh inthiam loh hmel deuh a tih chuan Mary chu rawn nui chiam chiam a, mak ti zetin Mary chu kan thlir thap. Rilru phu dep dep a awm laia a rawn nui a rawn nuih chiam chhan tur awm ang hi ka hre lo. Guys, ka rawn uang a nih kha. Alice leh Johanna te an inbe ve thin tih ka hre daih tawh, Mary chuan a la rawn ti ta ang deuh deuh a. Keini chu hawi hai tak kan ni. Ka la kai lungawi lo emaw ka tia, mahni lo mai inthiam lohna ka laiin Alice chuan mittui tling pam hian a ti a. Aw, a tirah kha chuan ka lungawi vak lo, ka hriat tirh khan. Mahse i sawi chhuah hun ka nghak a, min hrilh theih loh chhan a awm ka ring a, Mary chuan a ti dam ve dap a. Naktukah kan lo kal dawn, intia. Zan in angah te chuan lungrual taka awm dial dial tur. In lo kal hunah surprise na tur che u ka nei a nia. Mahse ka ni te chhung lakah zep tlat tur. A nih loh chuan ka hrilh thei lo che u, ka ti a. Ka thiante ho chuan mit tla lo lekin min en. Harmusa, i chungah enge thleng a? Nana chuan a rawn ti chhuak hmasa ber a. In hriat duh chuan ka sawi kha inzawm a ngai. ka ti ve deuh tlat thung. Ka ni te lakah hian thu lian tham ka zep ngai lo a. Kan insual leh eng nge mawni hi thu ho deuh deuh hi chu ka zep tam ve lutuk. Mahse a tlangpuiin engkim ka hrilh hi a tam zawk a. Hei vang hi nia ka thiante pawhin zep tlat tura ka ti kha mak an ti em em. Mi insualpui nei em ni? Alice in a rawn tih chuan lu ka thing a. Intih buaipui emaw tibuaitu chen awm em ni? Kan lo zin laia tunge? Kha hmel chhe deuh nu khan a tibuai leh che mi? Mary chuan a rawn ti ve a. Hahdam ru, damdawiinah ka awm char char a, tumahin min buaipui emaw min tibuai thun awm lo, thil dang zawk ka ti let ve vat. A mak e! Min ti vir, ka beng a vir, Nana chuan a rawn ti a. Tawngkam nei mak sak si, Alice-in a rawn ti a, a nui zui hak hak. Surprise chu in hre lawk thei hleinem, in lo kal hunah chiang mang ta rain ka hrilh ang che u, ka ti a. Thil dang eng eng emaw sawiin kan ti ti ve luam a. Naktuk a lo kal tawh tur an nih vangin rei kan inbe lo. Zorina thawm reh lutuk chu ngaihṭha zan lovin ka text a. A online lova, mahse message ka thawn teuh. A buai deuh a nih ringin inhnuai lamah zawi muanga kalin ka chhuk thla a. Zualtein min hmuh rualin ka banah dawmin min lo kai vat a. Ka dam tawh lutuk, dam lo deuh anga in en ka duh lo. Ka kal ber an thlak tawh a, inti thaw veng lui zet hian ka ti a. Nia i dam tep tawh kha, i tlan zawt zawt thei tep tawh nia, nu Nghaktei chuan a lo ti ve bawk. Dawhkan kilin min thut tir a, Ka ril a ṭam ve reuh, ka tih chuan, Ei tur tui deuh kan siam ang che, nu Nghaktei chuan a ti a. Duata leh ka nun rawn inzui phei a. Au bawih! Min hmuh rual a ring zeta min au chung hian Duata chu ka lam panin a rawn tlan a. Ka bula rawn thlen chuan min bawh chung chung a ka lo pawm vat. I u kha bawh chung chung lo la a la dam chiang lo va nia, ka nu chuan a rawn ti a. A dam tawh, min pawm theih tawh hi. Uar zetin Duata chuan a lo ti ve thung. U Nghakte, engei siam a chhun ei tur? tiin nu Nghaktei chu ka nu chuan a be zui daih a. Duata ka chhaih nui awr awr a, a chang leh min rawn fiam leh zuk zuk thin. Bawihi, apple hi lo ei lawk rawh, tiin dawhkanah apple zai sa chu ka nuin a rawn dah a. Kei aiin Duatan a ban hmasa a, ei tura duh lutuk hian ka pu meuh pawh a ti mang ang a nia, a pui ve hrim hrim. Nu Nghaktei ei tur lo chhawp chu phur deuhin ka ei a. Ka ka thleng chiah chu ka phur na reh vek. A hang lova, a al lova, a thak lo bawk, a da duap mai. Mumanga thil ei ai pawhin a tui lo zawk hial ang. Chuti chung chuan nu Nghaktei ka hmai zah vangin tui tih hmel deuhin ka ei a. Chuti chung chuan bowl khat pawh ka ei zo thei lo. Ka puar lutuk. Nu Nghaktei thil siam ei lohna rei tawh lutuk a, kan ei teuh chu ka ti ve luam a. Ka bowl chu Zualtein a lo seng vat. I ei tui thei a lawmawm, thil i ei tha lo va niang i cher tlat. Ka bula i awm anga, Burma vawk chum an sawi ang maiin i chum buang mai ang, a ti a. A thusawi chu mah bawkin a lawm aniang a nuihpui zui uar uar a. Kei pawh ka nui ve tawp. Nu Nghaktei bula awm hi chuan kan nui kan nui mai thin. Thusawi tur a hre bawk sia, a sawi dan a nuih zat thlak thei bawk sia. Zorina meuh pawhin a nuihpui suk suk zel. Ka awm chhung a nawm loh deuh vangin ka room lamah zawi muangin ka chho va. Step ah chuan ka chawl chho zeuh zeuh bawk. Zorina room zawn ka thlen chuan ka ding dat a. En duh viau mah ila Ka awm chhunga min tur ut ut tu vangin ka room ah ka kal tlang zawk a. Damdawi bawm zawngin lung damdawi chu ka ei a. Khumah ka awm nem vang vang chungin ka mu a. Ka natna hi a reh hmak thei dawn lo tih ka hria a. Ka hun neih tlem te hi mahni hmasial takin Zorina bula hman ka duh a. A tawpna erawh keimah chauha hman ka duh. Ka chhungte, ka thianten min hmu lo se, ka na tuar lai leh ka thi lai hi hmu lo se ka duh. Kei chu fam mai tur ka nia, keimah vanga rilru hrehawm deuh an awm ka duh lo. Bawihi, i har em? Bawihi, ka tawng i hria em? tia min sawi tun awm avang chuan ka meng diar diar a. Ka nu ka hmu hmasa ber. Hlauhthawn hmel zeta Zorina'n min lo en ve ran chu ka nuih sen sen. Min va ti mang ang hman ve, ka pu chuan a ti a. Engtin nge ka awm lah ka hre der lo. Ka muhil daih alawm, tinge in lo kal vek a? Hriatthiam loh hmel deuh chuan ka ti a. I nu hian a au vak vak che a, thil tha lo a thleng emaw kan tia, chuvang chu lawm, ka pa chuan a ti a. An hmela thla phanna lo lang chhuak chu ka hmuh hmaih bik lo. Kei hi rei lo te chhung ka lo thi em maw ni? Ni lo, ni lo. I ngaihtuahna vawk chaw zet kha dah bo teh, tiin ka lu chu ka thing nawk a, zawi muangin ka thu chhuak ve bawk. Ka dam tawh sia, ka dam lawm nan enge min pek dawn? Zawh bik pawh nei lo hian ka ti a. Kan boruak kaih danglam ka duh vang a ni pakhat. Engei duh sawi la ka tihsak vek ang che, i duh duh min dil rawh ka pe ang che, ka pu chuan a lo ti vat a. Ka nui var var. Midang ho chu ka en kual a, Min pe ve dawn lo mi? ka tih chuan, I dui sawi si lo va, ka nu chuan a lo ti a. Tunah chuan ka la sawi thei lo, ka ngaihtuah phawt ang. Mahse ka ngaihtuah chhuah hunah min pek vek chu in intiam em? nui sen sen hian ka ti a. Ka tunu huai sen tak dilna chu ka pawm e, ka pu chuan a ti hmasa ber a, midang ho chuan engmah an sawi lo. Zira, ka puin a tih chuan, Keite chuan ka pawm sa reng, ka pa chuan a ti a, midang ho pawh chuan aw min pawh tliar tliar a, ka nui sen sen mai. Ka thil tum hi hria ula chuan aw, aw min pawh awm si lo va, ka rilru chuan ka ti a, ka chhungte chu ngaihdam ka dil mawlh mawlh. Ka phak ang tawkin lung tha lo awm dan research ka bei ve nasa a. An thil ei theih leh theih loh te, engtin nge a nasa deuh tawh a lo lan chhuah dan tih te thlengin ka enkual chikim khawp mai. Tuna ka lung stage hi tha vak lova, lung tha lo pangai chu ni ila pawi em em a khawih lovang a. Ka lung an thlak pawh hi rei deuh chu ka dampui thei ang. Mahse lung tha lo chauh ka ni lova, ka kal tha lo khan ka taksa peng a khawih chhe hneh tawh em em a. A chang chuan ka ri hriatna te hin bo duak zel a. Ka chhungten an hriat ka hlau vangin earphone ka vuah mai zel. Ka taksa dinhmun hi ka hre chiang a, rei ka daih tawh dawn lo tih pawh ka hria. Heti chunga hlim hmel put reng hi harsa ka ti thin. Ina ka haw atangin nitin Zorina ka room ah rawn kal thin a. Doctor a nih vangin ka that leh that loh min lo check pahin ka bulah a awm thin. A hna kal dawn apiangin ka hmui a fawp zeuh thin a. In khata cheng kan nih vangin chhungte lakah inthup a ngai ve reng bawk a. Kan inngaihzawn dan hi a hahthlak bik riau zel. Kawng leh lama nuam ru phian thung. Vawiinah ka thianten lo thleng tawh dawn a, Delhi-ah bazar kan dun tih vangin ni hnih ngawt an cham. Hmuak chak viau mah ila, doctor-in hmun la chuang chi ila ni lo a tih tlat avangin inah ka awm a. Sentei leh Zorina te hmuak turin an kal a. Ka nu pawh Christmas a hnai tawh bawk a, a dawr a lun thar a, a buai ve thei hle. Hnathawk nei nual mah se, a tel ve ngaihna chin tam tak a awm ve. Ka pa pawh hnathawhna lamah awm chawtin inah nu nghak tei hoin kan awm a, Muanpuia rawn lang ve hlawl bawk. Ka off day a nia, U Zorina'n va awmpui rawh min ti, a rawn ti a. Leng ve reng tur leh chaw ei ve nghal turin ka ti a, min hnial lem lo. Zorina hian min ngaihtuah mah mah thin a. Hna a kal te hian a kha tawkin min be reng zel. Ka room lam ka pan a, step tawp ber ka thlen rual a, ka awm chhungna leh vawng vawng chu dawmin ka room ah midang hmuh hlau zetin ka lut a. Lung damdawi mum hnih ngawt ka ei nghal that. Ka awm chhungna hi chhuak zing tulh tulh a, a chhuah lah hian a hma aina na tulh tulh zel. Hetiang hi chuan tawrh theih loh chin ka la nei ngei ang. Khumah muin mut chhuakin min zem a. Lung damdawi ka ei apiang hian hetiang hian ka awm ziah, kar loah ka khaw hmuh thim vek. Te-i i harem, Te-i, harh rawh kan lo thleng tawh i harem, ti a min sawi leh det det tun awm avang chuan ka meng diar diar a. Zorina ka khumah thu a, ngaihtuah hmel zeta min entu chu ka nuih leh var var. I harh chiang maw? a ti a, ka lu ka bu ve nghat nghat. Ka kut phar chhuah chu lo chelh vatin min kai tho va, a hmuiah ka fawp zeuh. Lo haw har si, ka ti nang nang. Mut duh nu min lo ngai hman ami? a tih chuan uar zetin ka lu ka bu a, a nui suk. Hetia nuih hian a pa ka ti zual. A lamah min pawt hnaiin duhthawh zetin min fawp a, a inlak hran rual chuan ka hmui hnuai a pet tel hram. I mawl ami a na lawm ka ti bai bai. Ka chhinchhiahna che nih kha nui sun sung a tih chuan a ban puamah ka beng zui dat dat a. In hnuai lamah kan inzui thla a, ka thiante ka hmuh rual chuan kan ri zui chul mai. Kan inkuah a, kum tam tak inhmu tawh lo te pawh kan ang zawk hial ang. A hma an lo zina an innghahna mikhual pindan an indah fel a, zanriah kan ei tawh bawk a, ka room ah kan kim leh thap tawh. Mary leh Nana te tawng kan ngaithla ni ringawt, tawngna hun pawh kan la nei ve lo. An pahnih chauhin an tawng a, chuta karah tawng hmasa kan la inchuh zui, hahthlak ve bet bet tak an ni. Harmasa, surprise na tur min nei khan ka hria, Alice in a rawn tih chuan Mary leh Nana te tawng lai pawn tawp chat a, an mit chuan khaw dang an hawi lo, keimah chiah min en. Intiamna kha aw, in intiam thei dawn em? tiin kan thian hoin kan chhungten an hriat kan duh ve loh thila kan tih dan angin ka kut chu ka dah chhuak hmasa ber a. Ka tiam e tiin Alice in ka kut a rawn bawh thuah a. Keipawh Alice kut chunga dah pahin Nana chuan a ti ve a. Mary chu kan en thap mai. Ka bang thei bik lo tin hriat kha a ti a. Nana kut chunga dah ve bawk a. Hetianga kan tih tawh hi chuan kan dam chungin kan zep tlat tur a ni tih entir. Au miah sung che u kan ti hmasa te te phawt a. Ka thusawi leh tur ngaichangin min thut hnaih sauh sauh. Mi duh ka nei, ngaihzawng ka nei ka tih chuan tumah tawng nachang an hre lo. Mak tih hmel zetin min en ha ha hlawm mai. Khati khan min en suh u ka tih leh chuan harh chhuak zawk ang maiin ka awih thei lo, Nana chuan a rawn ti chhuak hmasa ber. I dam lohna hian a hruai khaw lo vek che Mary'n a rawn ti a. Tunge chu chu Alice-in a ti ve thung. Khawia mi nge? Eng ang mizia nge a hmeltha em? Mizo ve tho a mi? Ka thiante zawhna ngah lutuk chu ka chhang seng lo. In beng dai ru tiin ka kut chu ka phar chhuak hluai a, an ngawi ve thei hram e. Zawhna kha pakhat te te in aw ka ti a. Keiman ka zawt hmasa ber ang Mary chuan a ti a, chiang zetin min en deuh kher. Eng ang mizia nge neih? Tunge hming? Thu tak fe hian a ti a. Midang ho chu ngawi thap ka chil ka lem khalh a. Mipa tawh a zawng a pa ber a ni, ka ti a, ka chhana duh khawp lo zet hian. A hming? Mary chuan a ti leh a, ka nui lai a tawp riai riai. Tinge dik lo a awm em ni? Alice chuan a ti a. Ka awm danin thlak thut chun hmu thiam ve vek ang. A duh ve lo che mi chu pa chuan Nana in a lo ti ve bawk. Lu ka thing Nana a. Chuti enge buaina a hming chu sawi la. Mary chuan a lo ti leh a. Zorina ka tih chuan a aia mak ti hmel an pu. Harmusa i chiang chiah lo mi Nana chuan a ti a, ka lu chu dawmin a thlek kual a. Nana enge i tih? Alice in a rawn tih chuan a lu ah hian insawhna awm leh awm loh ka en Nana chuan a ti mauh mai. Ka tha, ka lu ka sawh lo tha deuh chuan ka ti a. Engtin nge thlen theih? Alice in a tih chuan chhan mai dan pawh ka hre lo. A duh ve che mi? Mary in a lo ti ve vat. Umm chutiang deuh chu ka ti a. I chhungten an la hre lo chu ni phawt ang a Nana in a lo tih ve chuan lu ka bu nghat nghat. Enge maw i chungah hian thleng ta le? Mipa heti zo zai an awm a, mi mipa enga tan mah a ngai ngai lo khan bialpa nei a, chu pawh Awii! Ka zawm peih tawh lo, Mary chuan a ti a, a thaw zui hak. Ka duhpui lo che ni lova, i unaupa nihna lai a awm ve a, chumi vanga hlauhthawnpui zawk che chu kan nia, Alice chuan a ti dam dap a. Zorina hi unau angin ka en ngai lo, a hma atangin. Engtin nge ka duh theih ka hre lo, a lo thleng ve tawp. Ka ti tawp thei bik si lova ka ti zuai raih a. A duh ve che chuan a zia lawm. Inngaihzawnna kawngah hian fimkhur a ngai a nia. I duh em avang hian a lo duh der mai mai che tih hlauhawm a. Mary chuan a lo ti ve a. Ka thiante min hlauhthawnpuina hi ka hriatthiampui. Min hmangaih a, zilh ka ngaihna laia min zilh hreh lo tute an nia. Tunah pawh Zorina hi an rilru takin an la pawm zan lo. Mahse an hrethiam a, ka tan awm loh awm nawm lohna tur rum rum khawpin Engman sawi lo. Chhunzawm zel tur.